Vawiin hi Mimkut thla September ni 25 ni lai ni kum 2024 a ni a, vawiin lamah khan Saiha thlenhma Kawlchaw ah Police pakhat chu lei atangin luiah a zuang thla tih thu dawn a ni a, hemi chungchangah hian Kawlchaw atanga UMA hruaitu hnen atangin report kan ngaithla dawn a ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Aw, khawngaihin a hmasain i hming leh eng nge ni khawtlanga i nihna te min hrilh thei em? Aw le, aw le. Aw, kei hi Silal Thangmawia ka nia, tunah hian Kawlchaw East Branch ah hian Assistant Secretary hnathawk lai ka ni e. Aw, kha kha yma ah te raw? Aw, yma Young Mizo Association kha. Aw, aw, tichuan thil tlen thil thlen dan tlangpuia kha eng nge ni a chip chiar deuh hlekin Zoram mipui hriatah a chin chhuakin a bul te atang khan min han hrilh la zawhna eng emaw a kar lakah kan nei a nih chuan kan inpawt chat mai ang a maw? Awle awle. Aw. Tuna chet chhiat tawka hi i ti mai la accident tawka hi a hming hi Lalhmingthanga Mama tia koh Liansanga fapa i Siaha Council veng a ni a. Liansanga a? Aw, Lalhmingthanga a ni a, Liansanga fapa. Awle, awle. Signal a rawn chiang lo lawk a. Aw, ni 25 thlakua sang eh ni 24 nia dar hnih leh a chanve leh dar thum inkar bawr vel khan i information hi kan dawng a, i heta NGO lamah. Tichuan, leidawh lamah te han tlan pheiin kan han kal phei a, i khitlaia mita hmutute kha kan han zawt hlawm a. Naupang pakhat pawl li, pawl nga zirlai hnenah hian a mobile phone a lo pe a, tichuan tui hi a thuk leh thuk loh te a lo zawt a ni awm e. Tichuan chu naupang sawi dan chuan phone min pe a, tui hi a thuk em min ti a, tui len lai a ni a, a thuk ang ka ti a. Tichuan leidawh bangah chuan lawn kaiin a zuang thla ta mai a ni tia a ti a, hlau deuhin a pa bulah a han tlan chho a mobile phone pek nen chuan. Tichuan a pa chu police ah chuan rawn kal thlain police ah chuan phone leh report vel chu chu naupang pa chuan a va pe a. Tichuan NGO heti laiah West lamah YLA an awm a, Kawlchaw East lamah hian MTP leh YLA kan awm bawk a. Chungte chu inpun khawmin tunah hianin a ruang zawn dan tur eng nge kan han ruahman mek a ni e. Umm a ni tak chu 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 amah kha umm khalaia Kawlchaw Police duty na hmuna duty thin kha a ni em? Aw, amah hi tunah hian Kawlchaw East Police Outpost ah hianin an lo post a, ka hriat sual lo chuan tunah hian Constable hna thawk lai niin ka hria. Aw, a a awmna rei tawh em an post na? A awmna hi thla hnih thum vel hi chu niang, a hmasa khan an lo post tawh a, transfer leh niin khawi hmun nge a va awm tak kha kan hre lo va, tichuan tun hnai thla hnih thum liam ta khan heti lamah an rawn post leh a, Mikhual ang lutuk pawn kan ngai lo hetah chuan a lo awmna hmasa tun hma ni vangin a khawtlang pawh hian kan hre deuh fur a, mahse hun eng emaw tih lai vela kha hmun dangah transfer niin tun hnai hianin an rawn transfer leh a, tunah hianin an rawn post atang hian thla hnih thum vel chu ni ve tawhin ka hria a. Nichin khan a kum zat kha kan sawi em kha, kum engzah nge kan tih kha? A kum zat tak hi tunah an chhungte hi kan be pawp mek a, kan hotute lam kei hi leidawh a tlakna hmun lai takah chuan ka la awm mek a, a kum zat a te, unau zat tih ang chi te kha report hi ka la pe thei chiah lo deuh ni ka pu. An chhungkaw chanchin a kha maw? Aw, chhungkaw chanchin pawh ni se, khang zawng zawng kha Detail tak kha chuan ka la pe thei lo, a la hlim chhawn em a. Umm, a nih leh nupui a nei leh nei lo kha in hria em? Nupui a nei leh nei lo pawh hi chiang takin kan la hre lo. Umm, umm, khawi veng nge kan tih kha? Siaha. Siaha Council veng. Council veng a nia. Tichuan, a nih leh eng nge ni sawi nuam lo ah te pawh ngai lo ta mai ta ila, Khatia a han tui a, a zuang thla kha khatia in han ngaihdan ah khan leh a hma lama a chet dan vel khawtlang ina titi khungleng eng emaw hriat te in nei em? Intihhlum tumna beidawnna ang chi rilru buaina ang chi nei awmin a lang em? Aw, khati lai tak kha chu sawi hi a har ve deuh hlek a, amah hi police. post a ni a, hnathawh inang lo tak te kan nih avang Ni hian e. Um. kan han inhmu te tiang te hi ni deuh mai a, chutiang taka chiang taka inhriatna chu kan nei lo va, amaherawhchu kan hriat dan chuan amah hi ruihhlo lamah hian a fihlim chiah lo deuh ni te pawh khan report hi kan hre ve tak kual chu a ruihhlo tihpui thin te pawh kha an lo awm ve ni awm tak a ni. I an ei in ve zauh hi a ching ni awm e. Aw aw aw. Ni e Ah hian kan rin dan chuanin anxiety depression kan tih vel te hi a nei nge niang aw heti taka police ni si hetiang rilru an pu ta deuh thut mai e hi tun hma zawnga mi pangngai tak biak nuam tak ni thin a kha hetiang rilru an pu deuh ta tawp mai hi tunah chuan han ngaihdan han siam a chutiang khatiang vang aniang a tih kha thuthlukna mumal pawh kan siam thei lo a ni e ruat la reng a. Tin a la hlim chhawn deuh bawk nen kan lo buai nak nak a, duty post te NGO pathum YLA, YMA, SP in duty post te ti hian kan han siam chuk chuk a tuipui kam ah. Zanin pawh hi tlaivar deuh thawiin tikhan ka ruang kan hmuh hma chuan detail te in siam in ruang chawlhna hi thawk turin kan in buatsaih mup mup mai a, tunah chuanin ih khatiang chi a kha kan la inchhui hman chiah lo hei kei phei chu thalai ho ka buaipui a tuipui kam ah kan bang ka ti a chutiang chuan riah buk te ruah tlak reng avang hianin awm hmun tur te kha kan han khuar ang kan tia. Um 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 a ni tak chu a chet sual hun kha dar engzat nge kan tih kha? Dar hnih leh a chanve tih Dar kha a hnih nia leh a chanve a a nia kawl chaw khami In han hriat danin Police duty na hmun atang khan lei kha a va pan nal nal deuh em ni? Naupang te kha khawi laiah nge a awm? Aw, naupang hi Kawlchaw West mi niin Kawlchaw East lamah hianin sikul a lo kal thin a, chu chu a sikul banga kha lei dawh laiah chuanin he Police pa hi lo awmin A enge a lo mu a ti. Kawr pawh a ha lo va, a banah tatu a nei a te kha ti a. Tichuan i phone min pe a, heti lai hi a thuk em tih kha min zawt a, a thuk ang tuilen lai a ni a tiin ka chhang a tichuan lei dawh Hetia lei dawhah hian a hungna ang hi sir tawn tawn a awm a, chutah chuan lawn kaiin a zuang thla ta mai a ni a ti a, hlauthawng em em a, in lamah rang takin a tlan haw a, a pa chu a va hrilh a, a pa chuan police ah tikhan a rawn sawi ta niin kan hria, mit ngei khan kan hmu lo va, chu chu mi tute sawi dan a nih chu. Aw, naupang te kha kum engzah mipa naupang a ni a ti rawh, kum engzat vel nge a nih reuh ang? Naupang te hi kum 12. Aw aw. Kum 12 rual vel a nia chu a hrilh hai dawn hle mai a naupang te zawk pawh chu a va khawngaihthlak ve tiraw. Kawlchaw mi leh sa niin Kawlchaw East lamah hian school kalin ti hian nitin lei dawh hian zawh kai thin a, an sikul kal leh van lamah tikhan vawiin hi nilai ni te niin an bang hma a, dar hnih leh Tih bawr vel khan school atanga haw in hnih leh chanve bawr velah lei dawh thleng in chutiang chuan ih he chhiatna hi a thleng ni khan. Umm umm a ni tak chu chu khalaia kha ih nichin khan ka rawn zawt ang che ka tih laia kha i rawn sawi tel a ih police form a ha em engtiangin nge lo inthuam tih laia kha amaherawh chu kha a insawi chiang tawh a kawr pawh a ha lo ta a khalai lei lai takah khan ah a lo muai ti mai ang maw a lo awm a chu chu naupang te hnenah khan a phone a dah ta thlap a phone lo a kha thil dang pek a nei em? Phone kha ni mai thil dang chu a sawi lo naupangah khan tin amah hi tunah hian A la ham haiin a rilru hi la mumal lo deuh niin kan hria, la Ka ring, naupang bawk si ka ring, ka ring, umm. Umm, kan dawr lui lui a thu kan han zawt kha chu engtin nge sawi pawh kha sawi tha lo thei lo lam khan a awm a tunah pawh kan la ngaisang a nakinah a detail deuh te pawh kha hriat theih turah kan inngai deuh, amah hi a ham hai a hlauhawm lutuk a hei. Aw aw a ni lutuk ang i naupang rilru chu lai tak chu nia naupang te pawh kha a khawngaihthlak reuh khawtlang hruaitu te pawn a tih dan tawk in thiam turah ngai ta ila tiraw khatiang ang rual lek te ina mihring khatiang anga tuia zuang thla tur intihlum turina i ti mai teh ang maw rilru buai thut ina a Phone an pe a, khatia an zuang thla mai lai a kha zuan thlak tur a ngaihna kha a awm dawn lo hrim hrim a, a fing rual an ni tawh reuh sia, a khawngaih thlak reuh khawp mai i naupang te kha. Tichuan Kawl chauhah khan police engzat vel nge duty thin awm mek? Tunah hian OC pakhat awmpuina hnuaiah hianin police a constable ang hi pathum li pathum li vel hian awm. Umm a ni tak chu. NPRO te nen chuan NPRO pakhat awm bawk a, OC in a thut chilh a, chuan a naute hi pathum vel chuan awm. Umm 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 tichuan ka pu maw umm kawl chaw ah khan kawl chaw khaw hlun in ni turah kan ngai a, tun hma lamin khatiang ang a mahni intihhlum nana hmang ang a kha an awm tawh thin em? An lo awm tawh em? Aw vawikhat chu kawl chaw waste mi leh sa pakhat hi a zuang thla ve tawh bawk a. Umm a rei tawh em? Amaherawhchu Aw, rei ve leh tawh. Sanghnih leh ngaw rawh aw, sanghnih leh sawm, sanghnih leh pakua chho vel kha niang a, ka hriat sual lo chuan a. Chu chu rinna lama kal sual deuh pakhat hi ni a, Also Waste mi leh sa niin lei dawh tang tho hian a zuang thla a, amaherawh chu a ni erawh kha chu chhan hman niin tun thleng pawh hian ti hianin A, min la dampui a, a ni erawh kha chuan nunna kan chhan hman a. Tun hi khatianga intihlum tuma zuang thla kan hriatah chuan a pahnihna ang chu ni. Aw, aw, a fa van nei ve tiraw chumi? Umm, chumi a zuang thla hmasa zawk a chu maw? Aw. I sakhuana lam hemi rinna lama kal fawr deuh ang chi kan han tih kha a ni ta, amah ah eng emaw a chian loh zuina ang chi te eng emaw kha a nei em? Engmah a nei lem lo. Eh, a kan hre chak mai mai a. An hmu, an hmu a, ani phei kha chu tui lai kha a ni a, tui hi tun ang hian a nul lo va, a lian lo va, i awlsam tak khan an hmu a, damdawiin pan pui nghal niin a nunna Pathian zarah chhan niin tunah pawh hian Pathian khawngaihna zarah pangngai takin taksa lamah rualban lohna leh harsatna pawh nei lovin i hei a la awm. A va lawmawm ve aw, kha lai kha kan han sawi chhuah tak ah chuan a ngaihnawm ve riau a kan zawt che a nia. Tin kha lai kum hrimah han tui tla ang chi te hi kum dangah te inhriat chinah a thleng zing em? Aw, tui tla taka hi chu hei kawl chaw chu tui hmun kan nih vang hian thal laiah Lawngtlai Siaha leh chhe vel atang hian picnic insu tih luk lak chhungkua thian za ho a sikul ang zawng te pawh hian an awm nuk thin mai a. Kum tin hian tui tla pakhat ang zel chu a average a chhut hian kan la nei. A ni maw? Zel tla hlum ang an la ni e. Kum khatah aw i ka rawn sawi nawn leh zauh zauh thin na chhan kha chu signal kha a chian loh zauh kha helama a nei thin a maw a ngaithla tu tana Kum khatah mi pakhat zel tla ang average in a lak thei a maw? Aw, chutiang chu a ni. A ni, chu vanduaina a thleng zing hle mai. Khami kawl chawlei atanga luia tui a kha a san zawng tui tlem lai deuhin tunah tunah tak khan engzat vel nge niang? A sang viau em kha? Tui len lai a ni a, tui hi a chin chin hi a sang hrim hrim a, tunah hian meter 50 leh 60 chho vel kar hi chu a la ni ang. Umm umm a ni chu. Tichuan a lei tawh sei zawnga hi meter 285 a nia. Aw aw tikhan zanin lamah te tlawm ngaiin Theihtawp chuain in han zawng dawn a ni a, i fimkhur pawh a ngai viauin ka ring a, i naktuk lam te chu ni e kha in la buai khawp mai a ruahmanna in la siam tur a ngai ila, tun hma lama tui tla in hmuh tawh dan tam zawk angah te han ngaih zawn han ngaihruat thin ta ila, i mihring anga khawi nge tih chu tuman kan sawi thei miah lo. Amaherawh chu ruang kha a thleng hla tawhin a rinawm em? Enge a dinhmun tur anga khatia hetia han ngaih ruat mai dana te kha a awm em? Heti laia hi sawi thiam chu har dawn. Tui lian lai hi ni a, tunah hian October tui lian hmachhawn mek kan ni a, hei ruah pawh hi nimin lam atang khan Ni nileng deuh thaw mai hianin a tla reng mai a, tui hi a pun belh mek a ni a, tunah pawh hianin Chhimtuipui lui hi. Tui hi a so bul bul mai a, thenkhat lai suar khauh lai phei chu lawng pawh kal ngam loh lai te hi tam tak a awm a ni. Chutiang a nih vang chuan tunah hianin ruahmanna siamin kan zawng mek a ni a, a ruang chungchangah hian khatia an zuang thla kha tui a zuk thleng kha rei lovah vawi khat chu a rawn lang chhuak leh a, an hmu leh a. Tichuan a pil leh kha a pil hlen ta a hmuh tawh loh kha a ni ta a ni. Chu chu tui hi a kho ang reng a, a len thla turah chuan kan ngai tawh a, tunah hian kan inphuarna pawh hi lei dawr tanga thlang ta viau mai a. Amaherawh chu heng tia tui len lai hian chhim lamah chuanin luang let hi kan ti a, tui hi kawn khilah a va inbuah a, let leh thin ang hi awm a ni. Chungte chu chungte chuanin a man a nih chuan a ruanga hi len tlang lo pawn khawimaw laiah luang leta hian a man bet anga a let a let turah kan ngai bawk a. Chutih rualin tui a len em avangin a len tawh mai thei ti pawl te pawh kha kan awm avangin enge riahbuk khatia han zawn a han kemna tur pawh kha a dawt dawtin a thlang deuh a, a thlang leh tiang khan hmun thum li laiah hian siam kan tum mek a kan inruahman a. Chutiang chu a ni a, tin sub headquarter MTP lampang te pawh kan phone tawh a, chutiang chuan an lo chhuk ngan mahni hetlai hi khawiin hnaih te te Serkawr New la tawh tih te kan ni a, chung ho lam atang MTP te pawh an rawn kal ang a, lui kuang vek kan nih vangin kan inzam tlang a, tin khutah lui dung thlang lampang ah Tui dang kan tih lampang te pawh i phura kan tih lampang te pawh information hi i pek vek kan tum a, an pe tawh ngei pawn ka ring a, kan hotute thenkhat khanin chutiang chuan kan inpe chuan heti lai hnai vaiah lo awm mial takin tiin keini pawh tikhan i kan inzam pharh a, lawng hmang ten i tiang khan zawn kan tum mek a ni e. Umm e report felfai chip chiar tha tak maiin kha min han pe a, tlawmngai taka theihtawpin chhuah thinna tunah pawhin chhuah mekna ah lawmthu kan han sawi ve anga intlawmngaihna ah khan chutih rualin chhiat tawk chhungte kan tawrhpui tak meuh meuh a, khawtlangin a theihtawpin han chhuah a ruang te pawh in hmuh thuai duhsakna kan hlan chauh a, kan han inkawm takah chuan sawi hmaih palh emaw han sawi duh hrim hrim eng emaw han tih rik zawk duh ang chi te i nei em? Aw, ni e. Ni e, i channel kal tlang hianin Zoram mipuite pawh ni anga hetlaia chhimtuipui lui hnaia awm te pawh hi hei hi chu chhiat tawhna accidental thil tak meuh kha ni avangin sawi thei leh tih thei kan nei lova. Amaherawh chu mi thenkhat chhiat kan tawhna tam tak zawk hi chu zirlai picnic kan tih te chhungkua insu a KTP, 3KP kan tia insu te hi tam tak tha lai an awm thin a. Hengtiang nikhua velah pawh hian Tui thiam lo tan chuan tui hi ngam lutuk lo ta ila tih kha kan inchah duh a ni. Avang chu chetsual awl tak a nih avang hian chhimtuipui lui phei hi chu a lian ve a, hei fur lai a len vang lai phei chuan lian em em thin a, heng vang te hianin fimkhur nan hmang zel ta ila tuna kan chhiat tawh pawh hi kan duh reng vang a ni lova, tuna mi hi chu a dan a dang deuh ta se. Ni danga I hun danga kan chhiat tawh thenkhat hi chu zirlai i lo picnic a insu te tiang chhiat tawhna a ni a. Thenkhat hi chu fimkhur lo deuh hlek avanga che sual te pawh hi kan awm nawk thin a. Hetiang velah hetilaia chhimtuipui lui hnai khawpui awm te insu te picnic a kan rawn kal a ni te pawh hian i fimkhur thei ang berin i chetlat thin ila tih laiah kha hetlaia Siaha Lawngtlai hnaih picnic a lo kal thin te tan khan i channel kal tlang hian fimkhurna thu kha kan inchah ve duh a ni e. Awle awle e, khalai kha a pawimawh ka ti khawp mai hei Mizoram hmun hrang hrangah tun hnai kumin hian a tam bik emaw tih tur a nia kum dangah pawh a ni tho a, tui tla khatiang anga tla hlum ta, a hun lova boral tih loh theih a ni lo a, fimkhurna vang hian vanduaina, thihna thleng te pawh hian pumpelh theih a nihna chen hi a awm a ni. Tui thu hla ngat phei hi chuan chuvangin mitin hi kan fimkhur a ngai khawp mai a, thuchah pawimawh tak mai i rawn sawi a, report tha tak mai min pek avangin kan lawm lutuk e aw. E, keini pawh kan lawm e. Awle, vawiin hi ahh nilai ni ni 25 nilai ni ahh September 2024 a ni a. Vawiin khan ahh chhimtuipui lei dawr tang hian ahh Kawlchaw East Police Outpost a ahh Police Constable hna thawk lai mek chu ahh beisei loh leh rin loh deuhin ih he chhimtuipui lui lei dawh atang hian luiah hian a zawng thla niin ahh thu kan dawng a tichuan ih Yma, NGO, MTP, YLA te kal khawmin chanchin te kan han zir chiang a ni a, tuna kan hmuhna lai tak hi mipui an haw darh deuh tawh a, tuna kan hmuhna lai tak mipui hei video a kan hmuh dinna lai tak mai hi a zuan thlakna lai tak chu a ni a, tichuan he mi lei dawh ih ah hian lawn bangah hian lawn kaiin Ti hian ih tuipuiah hian ah a zuang thla ta ni khan ih mi tam hmutute khan an sawi a, hei hi a zuan thlakna lai zawn tak chu a ni a, heta tang hian ehh zirlai school naupang lo bang te hnenah a phone pe in ih tichuan lui hi a thuk leh thuk loh te a zawt a, tichuan he ih lei dawh atang hian tuipuiah hian ih beisei lo tak leh rin loh tak khan a zuang thla ta mai niin kan hria a, tuna kan hmuh lai mek hi a zuan thlakna lai zawn tak a an sawi chu a ni a, Siaha district leh Lawngtlai ih inrina lai tak a lai vel a ni a, hei hi a tlakna chhim tuipui lui luang mek chu a ni a, tunah hian ah ruah hi a tla deuh seng seng mai a, tui hi a lian hle bawk a, a ruanga hi. Ahh a kal thui tawng em nge ni a khawi maw lai kawn kilah te hian a lo tang reng lawng maw tiin ahh N G O pathum te eh in be rawnin ahh riahbuk te kan sual anga zan lamah a ruang zawng hna te hi kan thawk ang kan ti a chutiang chuan ahh hmalak mek niin tunah hian a ruang hi hmuh loh a la ni a kan zawng dawn tan chauh a ni vawiin tlai dar hnih leh chanve leh. Dar thum inkar khan he chhiat tawh thu hi heti lai hmunah hian a thleng a, tichuan NGO, YLA, yma leh MTP ten ruang zawn hna hi thawk turin tunah hian hma kan la mek a ni tih kha report kan inpe a ni e. Awle hei kan hmuh ang hian tunah hian district police SP te a staff a thawhpui te pawh an rawn thleng khawm mek a, heti lai kan hmuh ang hian. Tuna kan han focus na zawn lai tak mai hi eh a chet sualna eh a zuan thlakna lai zawn tak chu a ni a, heti lai tang hianin ahh ih inrin lawk leh beisei loh ang khan ih amah hi ih zuang thlahin tuipui tuna kan hmuh lai tak mai hi chhim tuipui lui luang lai chu a ni a, hetah hian a tla ta a, tichuan a tlak atang khan vawi khat hi a rawn lang chhuak leh e an ti a, tichuan chumi hnuah chuan pil zuiin eh hmuh tur kha a awm ta lo an ti a. Tunah hian tui a khauh hle mai a, ih a len ta nge niang a, khawi emaw lai kawn kil luang let ah te hian a tang ang nge tih khan ih beiseina leh rinna in NGO hrang hrang YLA, MTP leh YMA ten ah ruang zawn hna hi thawh tumin inbuatsaihna kan kalpui mek a ni. Chuti chuan ah nakinah update thar te pawh hmu leh zel turah ngai ta ila, chu chu vawinia ih tlai lampang dar hnih leh chanve leh dar thum inkar a heti lai chhim tuipui lei tawh a chhiat tawhna ah. Kan thlen dan chu ni e. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih te a ni a, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te lawmthu kan han hrilh nawn leh cheu a, kan channel hi subscribe, like leh comments te min lo tihsak hram hram turin inkhawngaihna kan rawn nge nawn leh cheu a ni e.